Ukraine buena kalmeka US chuan Russia chu ral thuama China puina zonga apua Indo pui a hnai tual tualanga yene hemi chungchanga hian US chuan Europe ramte buaina lo thleng tur laka inral ring tura hrilin Russia chuan China siam Indo nata na manchi drone deal nina tarlanga hei hian Russia in Ukraine ram athunun bultran na ani theithu he buena chik mi te chuan an soya US chuan China le Russia trangdun chaklutuk tur venna ani awangin ala thutak hle bok nia tarlanani Russia hian Ukraine hian ral thuam a mangchang kang sot ta hle oxygen mangchang kaya nazo ka puak thei ral thuam thermobaric ral thuam anti chu akenglut to American intelligence official te soidanin Russia chuan Ukraine laka ballistic missile arwala aka chuadana thilhriat ngailo makdang lamtak a om thu an muchuak tian soiboka Doktaratanan man chuan radar po abum thei thule heat seeking missile te po akhoi danglam thei tian soyani he man ro hi mihring ketiat vele ka seiniin vombur dart pianzia ang ania arong po avarle ameilam serthlum rong niin ansoiboka Iskander M missile short range ballistic missile te ka chuanin Russia chuan mobile launcher mangin ramri piatrangin akap chuakani antia he an toktar man rohman hian Ukraine ramin air defense ral thuam manga Russian Iskander missile te dancha harsa anti chanchu ahril fia tawme intelligence te soidanin an man rohman hi cold war laya decoy yatana an man tho penetration aids anti nen ainang hleane hengkara hian UN Secretary General Antonio Guterres chuan nuclear ral thuam chelek mai a hlau oma chu kan ngai tua phak ba ka hlau om ania US President Joe Biden chuan NATO nin rol chuan Indo pui pathumna achuak nge yang tin lo soitoa an President Louis Donald Trump poin Ukraine rambuaina chu Indo pui pathumna chok chuak thei ani thu asoiboka China in Russia hi ral thuama apuyani chuan Indo pui pathumna chu achua theina rem chang atam viau niin expert te chuan an ngai bokane Indo pui chuak to te enin ramro pui berber te in chal tauna tangin achuak ngai lo Indo pui pakhatna chu Austria Hungary Archduke Ferdinand an ka hluma tangin a intrana Indo pui pahni na chu Germany in Poland an runa tangin a intran vele boka Germany laka hian France le Great Britain ten Indo an puanga khovela Indo na rap thak ber ani zuita ni kha ramthil ti theite inti boina hi Indo pui chua chan ani kherlova Ukraine boruak hi Indo pui ron chop chuak tu ani ve thei tho tinane Indo pui pathum na chu chuak ta se tia hian Indo lamzir tu tele analyst te ti ti khochang tlem kantar lang dona Indo pui pathum na hi Ukraine boina tranga achuak ani chuan ramzongzong anin rol lovang South America Africa le Australia lamte an enroll chan tur omlova Asia ramzinga tel antam vaklo bok turangai ania Indo pui pahni na laya chena deuh ho bok kha an chele turangai ene Russia lama hian China antel ngei dona US le Israel te Saudi Arabia te melma en2 Iran po an lamtang turniin North Korea le Syria ten an thlop tel tura ngaiene US lama Europe ram South Korea le Saudi Arabia te an bet don chiang boka China enroll chuan Japan po US lama antel rinane Japan a hian US chuan sipai mun engemoza taneya US in an beina mun turani awangin China tan an nok theidon Indo na hi chihniin akalpui theya nuclear ral thuam tel lo le atelin ania ramhrang hrang te chuan nuclear ral thuam an chelekani chuan khovel chiat na athlen na sadon lutuk tian pomvek mase Indo na a chaklo jok ni ai chuan an hmangre lo tura an ngai thung
nuclear ral thuam tel lo hian indo ta se Iran chu achena ber anni tamai ome Israel le Saudi Arabia te bein Middle East an chan thatna tur an zong don chianga Israel an tel chuan Middle East Arab ram ho an ron pong ve ngal thei boka buaina anamai lo viau don ninan soi sipai le ral thuama China chuan US chu ala khan lo deuh tura ngai ania US hi Taiwan Philippines le South Korea ten an pui arinoma China hi ujong una ten an ron thlop vele thungang jong una tan an ram ral thuam cherte a thatchi em ti en chin na rem chang te po ani don ta ome Russia chu US le Europe ram tenen anin do deuh ber turangai ania Europe khochak lam tunan buaina Ukraine le chevel chu anin do na mual ber ni turangai ani India chu khoila mange athlek don ti hriatani lo Russia puidon se China chu ahmel malian ber ani boxi China do ngot se Russia lam trang ani boxi ya Indona hian a in rol lo chu expert ten an ring ber topro u du tok ro u ti tur chi kha kan ni mai thei tinani chu Indo pui pathum na hian economy aso chle dona khovel chu adang lam boy tura ngai sane nuclear indona chuak thei din hmuna adinga chuak se chuan ral thuam kap chuak tam thei devin an tuar ne phret tanga anwaka hovin an tuar na hle don tinani mai Russia chu in ro sama se Europe atangin nuclear ral thuam a thlok lut chuwa chu adona an tuar na hle turangai ania Russia in a bitum ram te po an bang big lo China po US nen anin sai ani chuan USA in atuar na jok turangai ani nuclear khu te are meu chuan khovel chu chena tlak lova achuak ti der toang achan chu nuclear ral thuama wangin kan khovel lumna chu tlaniam thei ania Celsius degree ni khatleka khovel pum lumna atlak niam chuan mun tam tak chu vurina khuanga lo nei thei ani don lo wangin trampui mit hi chu ram sang sanga athlengang radioactive zungzama wangin leite chu le ngam ani don lo nuclear in beina khan mi makta duai zatel chu an thi ngal tura ngai ania zungzam hlau omle drama wangin a aya tam an thi leanga hei hi indo puya in rol ram te chau nilovin khovel ram kil khor jok thlengin ni tura chu tania nuclear indo na tanga kumnga aral meu chuan khovela mihring chengza chu tluk le ding on khatpo kantling to lo turangai ania kumsom hnuwa po zungzam hlau omte chu la re don hek lo le mi makta duai zanga vel kan thi thei turangai ania ma se mihring te chu kan mangbar lem lawang ante mihringin indin tharlam an hoya zungzam hlau om telna leite lo nei na ta na man thei hun chu kumsom ni panga vel ni tura an chut boka ramro pui kan ti te chu an niam hle toanga Africa ram te chu ramro puya an ron chuak ve toang anti indona chuak chu engti zong poin a thalem lo tinani chu Ukraine boina lama khan lut le taila Russia in Ukraine chuan boruak chia le tur hlau omral thuam manatuma US in hengral thuam cherna hi Ukraine abun ti chu British sarkarin finfiana amulo thu ansoya Russia thu soya hian he thil hi ni theyani hanti theina lai tur kan mulova Ukraine le athlop tu ramte pu chiat tumna mai mayani ante hetila hian kifa European Union ram pathum Czech Republic Poland le Slovenia hruai tu te chu thole ni jing khan an luta an ram thlopna lantirin an hruai tu te an mudon Kiev le khopui dang te chu missile le silailian mangin an la bei ul renga Kiev a hian Russia lai pui te chu an chet na tak zela wangin zanin daria ta tanga tranin darkar somthum panga chung curfew an puanga Russia hian Kherson bial chu an thunun toa Ukraine sipain drone an man te po an kap thlanwal to ninan soi khopui dang te chu lu tumin thei top chuama se ma an la son tak tak thailo supply thiar na tenen Russia sipai te tan chuan ne na chan wat chu thil thaber ania ma se an la ti hlei thei bik lo
Ukraine President Zelensky ya chuan Russia sipai te chu remna le muan na awm theina turin in pe mai tur te in ange na ne Russia hian tuipui kambulami khopuyan lakto Bartiang sa chuan in do longte alu to Navy Army le Air Force te tranrual tir chu Russia tumberane Ukraine hian ramdang mi chu Russia sipai te do turin an luta atam ber chu sipai atanga cholto in do na hmuna lo chetla to thrinte ania Russia chuan hengmi te hi a hmumo ta deuh ninalang Poland ramri bul ramdang mi tele ral thuam luna Yavoriv chu cruise missile somthumin aka pop maya chungzinga pariat chu atlanga mi somthum pangain nunnan cha niin Ukraine lamin ansoya Russia chuan ramdang mi indona tel turalu tenen mi za somthum palivel an thi niin antarlang ve thung missile an ka chuate zinga pakhat chuan yard zavel hla chu thlengleng che ramdang mi zatel an thiang missile ka phak lo dewa hian British Brazilian Canadian le American mi te anom khoma sipai veteran te silai loma wanga indona telve chak hrim tele kawran rongbol tu te anne Ukraine rammu turalut zinga hian British sniper Saint Matthews potela Ukraine sipai te chu arol rala chet konga anthra atingang mai Taliban ho kha training peila chuai chuan anla thrama mai theyani atia he buena hian Ukraine chuan sipai nei tamlo ma se an chak jok aring vetlat sein hi Afghanistan le Iraq lens corporal hluania buena chuan hu khan Kiev khopui ven himna lama pui turle civil mi te training peturina luta in kana mu theichina chuan Russia sipai te chuan defensive position an nei thalova Ukrainian sipai te hian arol ralin an bei thunga Saint chuan Ukrainian sipai te chet na hi Russia mai ni lovin ramdang sipai te point machon se hanin ven vak ngai na a om lo ani ati Kiev khopui dai fema Russian tank convoy an lo ambus dan te kha an thiam riawalom leilam sipai le vanlam atrangin tank ka chiat na mangin an lo bei phota Russia sipai te chuan kalzel chi nin an threlo chuwang chuan kirle antuma mihring chuan a lir thei tur bik te an ruata chu Ukrainian sipai te chuan an beizui ngal ta chata achunga chuang te chu an thin he hle hengte wangpo hi ani mai theye Russia chuan Ukraine hian commander som pahni achan to niin chanchin buthen khat chuan an soya spy lama an ruai tu Captain Alexei Gulschek chu Mariupola an ka phluma hemi ma hian spy le sipai hruai tu then khat zinga nunna chan an lo om to bokane hetila hian American journalist Brent Renaud Ukraine na thoka ommek chu Kiev khopui pon Irpin tauna ka hlumani thu police tenan puanga Time magazine tan Ukraine hian na thokina om Russia sipai ten ka hlum tuma anbi tumbik reng nia alan thu police te chuan soin arwal hian journalist dang pahni po ka hliam ania damdoina enkol ngalan ne Brent hi Ukraine mi ni lo ramdang journalist mi zinga tunin dona thlenga ka hlum masak ber nia report ane